ran kan vulh reng ran an hrisel zawk theinan a in le avel te fai taka kan ti fo mai hi ngaya mizo te hi chuanin vawkvulh ka tue kan tia kan vulh mol ringot thina hei hi adik lo hle in ka hria kai chuan hei tuna kan hmuang hian kai ni po kan vokin hi mi te anga thapui pui chu ani mi lawa kan phak ang tok le kan tlin ang tok ka kan siam ani ta kan hmuang hian in tuk tina chaw kan pek donin fai takin kan ti faia vokpui emo atal tur emo vok hrim kha an hrisela boruak tha hip tur te an neia nuam hi an ti ve em ani ain hi kan ngai poimo sak angaya vok hrisel tur chuan ti kha kan soi du ni hei kan hmuang hian kan vokin hi a chung hi a fai tha em vok te po hi tun din hmuna chuan kan vokvulh te hi an hrisel em mai ni tuna kan hmuang hian heng avar le helaya adum te po hi thathum an da tling lo dewa heng hi thahi le chan ve ai tam hreta upa an dia ni ain hi kan ngai poimo sak angaya mihring te po kanin le lo te faya keimahni kanin ti fai pe chuanin kan thiang hlima keimahni tan po anuama han len chuate ina han om te po kha anuam em thine chu wangin kan vokvulh te ngai tha mai loila kan ran vul te anin le lo fai takin iti thinang u chuanin ado renga abeng atun thina ni khatia lo om kha chuan kan vokpuya kha ahurani ti kan hredon ania apahni na tan chuanin anza mo asena avung avuai dewa tui hnang var ban deuh chep akha kan vokpui sera tangkhanin alo chuak thina ni ti kha kan hrebok don ani chu vokpui vulh tuten kan lo hrekar don ania apathum na tan chuanin anom dan chu angoi renga vokdang aboa amaya san va vokpadang amuin ading thin ni khat chung vel o thina ni tuna ka soi khan anom dan chu an ngoi renga vokdang aboa amaya san va vokpadang amuin ading thina ni khat chung vel o thina ni chung chuan kha vokpui vulh tuten kan lo chin chia kar don ania kan thu pui pahni na lut le donila vokpui hur le hur lo check dan en dan kha kan zir le don ani tuna hian apakhat na tan chuanin sap tongin back pressure test antia chumi omzia chumi zo tongin kan soi don anga back pressure test kan ti chu vokpui kong chunga nem tur vokpui vulh tuten akong chunga kan nem don ani chu ahur chuan ading deuh ngur thina ni chu chutia om chuanin kan vokpui kha ahurani ti kha vokpui vulh tuten kan hredon ania apahni na tan chuanin isa pho chuan riding on the back test antia chumi omzia chu mizo tongin vokpui chunga chuan theih chuan ahurani tina ani chu vokpu te mo khan kan voka hur le hur lo kan hriat du chuanin vokpui chunga kan va chuang chinanga kan chuan thei chuan ahurani ti kha a hriat thei ani chu khang kha kan lo chin chia kar don ani chuan vokpui rai hriat dan kan ti le don anga
an pol ni vawkpui na a pol ni emo kan ka rai tir ni atang khanin kan record anga ni som ni a emo ni som li emo khanin kan ven le chinanga ka video masalama khanan toy fel deuin ka lo soi to a chuta an hurnon lo ani chuanin kan vawkpui kha arai ani ti kha kan hre thei don ani ti kha kan soi du bok ani chu a to berna tan chuanin hei kan soi lenga vawkpui chotha kan pek hianin an thar chua vawk no te thar chua atamin vawk no te le vawkpui an hrisel ani ti kha kan lo hre bok don ania vawkpui vulna hmun pui tak taka chuanin 30% te 40% te hi kumkhat chung apui an thlak thin chung a thak tur vawkla te chu atlang puin average chalakin kharuk thasari thariata upa an niin an hurtlang pui thina ni zahni vela upa an niin an hur thin bok ani tuna ka soi hi vawk chi tha ania helaya tuikuk vawk kan tiang chi le zo vawk local breed kan tiang chi kha a huam lo ani heng hian vawk chi tha kan ti yaksar te hamsar te khang ang chi le landrace kan ti te spotted kan tiang chi te white chester Poland China kan tiang chi te kha a huam thin ani chu kan hrebok don ania chuan an hur olna tur hianin vawkpui hian vitamins le minerals te an tla cham ve thina chung te chu kan vawkpui an hur hma theina turin kan pe thin tur ani a hur olnan ni khata kan vawkla kha kg thum emo kg thum le chan ve emo ni som chung regular takina cho kan pe thin tur ani hei hi sap tongin sap ho chuan flushing anti an hur olin le anu chi atam du vawk no te kan thar chua kha atam thin ani chuan vawkla hianin a choi tura chi kan pe thin tur ani chi kan pe ka hianin protein le amino acid atela chu wangin vawk tana tha em vawk ati hriselin ati chak tha ati hurma bok thin ani kan video te khongai ni lo la subscribe lo ani chuan khongai min lo subscribe sakla i lo share lo ani chuan in khongai min lo share sakla chuanin comment lama te po khanin min lo comment sak turin in zawain kan han ngen bok cheu ani ka video danga vawk no te en kol dan le boi som dan ti vel te kan lo la ti le zel dona vawk chi tha te kan ti le zel don bok ani kan video te min lo thir chaka wangin kan lo me